min ngai dam ro bung som ni le pakhat na tun tum hi bung nu bertur ani to in ka ria atu zinga chon daru le chan ve vela hin min kai thowa mi han kai tho dan kher la chu thoro ti thave mai ta lo chuan ka ri zai sin lai churon kevin aronin thol vea akut vo jet mai chon ka dula chul mai te renga hara chiang du ka khop mai ti chon mong chang in ka in siama thingpui te ka in nu chuan ram hnoi mi bok ni le tur chon min vai liam talap lapa ka taxi man thak khal tu la cho tong du bia boka kho har man lovin amun kan thleng ani ber tuk thon kan ei tir zuya angam pang reng phiana a hodona thei hon tur la vai khom zui le ta ngala alomom ve shan pa zo signal du thu samina thalawa tham ka chua san phei chon phone ka mang theilo ni zui maya thama chuan signal ka man ve shama call po zan rea chona man ve theya abak chu WhatsApp le SMS ati the sham ani ber chutiarin teinen thu thlung kan han nei thar tak sia chuan signal that mar deuh lai in biak chu kan chang du na ni te bara chu chuan jing thong hong zui ngala jing kar na reng ka thok man ta meu lova mut kham lo ti reng mai ngai ta chu boi thak viawani changai tu neu newa he ti reng ngot chon ka ta na thadon lo top mai ka na min ti boya kai zon na ka ti that thei si lo chon enge in ngai zon chom zio mang ti in klerol in ngai zong ang maya om na chin le thil ti zong in thil ngai ang chi te hi thil tul bera po ka ngai lem lova a man thak ka ti em zo ka ni in ngai sak na chu lang se alutuk ero in he huna thlen vai chuan du lo mel mang ana thin ngotin ka ring ani chu tiang thil vel ngai tu chuan zan khat chu ka let ringon maya he tiang renga hun ka man chuan huana ka khosak ve reng hi trul naw mi don lova aizola han om mai ne nai nang reng tlatani chu wangin thutluk na ka siam felangai zana min reilo tur zinga ahun pa nga ka tho thei don lo chon in biak lo ngam mai tur min chom hlom don ani si lo chuan ngai zong a in ei zon na poimo jok ti chu ka thutluk na ni ta deuh bur mai chom hlom la ka za zong ta ka lo ni tum sang boka rin tebula ka seitum chona lung oi lo viawa I huana khani putar thak thlengin om rote min tia ka nuya zang reng kanin biak na po cho da taw ve mak boka kela chon bezui tange po ka ti bik chuang lem hlei lova athin rim wanga chu tianga hanti chiamani po ka hre chuang lo thlata zandanga kan muthun pa nga ya chon tui zetin ka mu thei ta thowa mu that pa nga chon jing tho po boi lawa hetiang tur zok hini om takani mudona te hanin bevela in leng kom taka vei zong le ril ro om zong soi chok kher lovin chin tok shela athamai done ti in ka ngai to zuina nawa ma se tu zana po chen ka phone la du ta hau lo maya ka du dan ringo tarwa man na ka siam wang hian alo lung ni lo viaw aniang ti te ka ngai to chuan ka in thiam lo ang reng khopa voi ni voi thum lai kari kral tir thei nuwa chuan ka ti non du ta big lova mutura ka in siam lai takin zana in bia ki du to lo kha ti message simeron thon tange nge a min chan shim wang chuan ka lom ma se chu tiang em chuan ka ti big lo sin mole ala ul ve dewaniang atu ka chuan vok leitum hi pick up ne na lo thok rup maya an mani chu kan hriat ngai pon ni lo engting e vok kan nei ti pon hriat jok ni shal tura kan line ruam man lo chungin he lai kan lo kal ve to bok si kal thon ngot chuan ti te tlata sum nga chuang ve to pahni chumin chu lui ni bermai asa ke zinga vel kanin puila malo da turin ka cha taringota a thlona hon tum meo box si lawani chu kan vok vul kan shal na ma saberani a du huna shal ni lo ma se lom om ve reng mai mani vok vul nge in ei an tling ve ta chu na tho ati phuroma ale pektur thlir lo chu har takani thlani khate ve le chona dang po hi kanin shal chuak ve theino to ngei na rinom ar te hi chu ei an tlin ma wangin kanin shal chuak renga sum hlom lian lutuk lo ma sela kan man chop tur le dang boi pui le na tur te lo tuma a thave khop mai tlaya kain bua zo varanda lama ka dak chuak chuan kan thlam lampana scooty lo in khalphei bab chu ka mule a tunang tlai to amo dar kar poliam main khuwa thim zuyanga thale be se phei chan ka pe don hau lo nia
in hnuai lamah chuan chhuk pawh ka chhuk thlalova alo thlen hrelo ni awm tak chuan in chunglam veranda chuan ka awm lui deuh tlata rei pawh rial lovin a rawn lang chho zui ngal mai renga he te hlol chuan i lo chukelo ka tih chuan suala mi sualpa tih hlakpa chuan ka pindan a lut zui ngal daya anna lo te mi sualpa in ti mai pindan lampan chuan ka phei ve ngala ka lut mi lo chang ni awm tak chuan khumbula chuan kawngkhar lam hoi hian a lo dinga a bag chu khuma chuan a lo dah ngat boka lut ve ngal tamai lo chuan kawng ka biang hiangin kan la ding koi soi le ria do theilo mel takian lo lut ve mai la tin a chal chu ti chur nang nanga engtin tak min tia tung ni motina lampan chuan ka lut zui ve ngala alo din lo na lama zok chuan khum chu ka hel da ya aum lo na lampanga chuan khuma chuan ka thu fel ata iwa han suak sual tu khum pong reuh tak ti pa chuan ron phei zui vele mai boka enge helai thut mai sual na mi tin ka lo mel ve dewa ka ma chuan ron dinga khuma chuan min bo tlu ni bera chu tiang chuan lungoi lo na sang muam trun chung lo chuk thla taw ma ni se zanria kil tura in hnuai lam kan pan meu chuan mia chai thlale chat man to a boro ka jang khai le ta viau mai zana chuan kanu te pindan lama chuan ka mu sang do na ti ve boka tabularia tum chuang si lo jana pan chho du bok si lo tum lok po ni mi lovin kanan mudun ta ngot chu a hazia lo hle ni atuk zinga ka than har chuan kabula tui ta khen lo tho sak sa ka chudiang taka chiang chuan ka lo la en ngai lo bok nen chumi tuk zet chu ka mu mel thakher mai ama la chuan ke en ti hre hau lovin tho sak chung chuan a do hle mai bok sia na thok tura chu apo cha gom lo zo ve ka lo mole ka thlir tuk pum che mai jok do ni mani chumi tuk chuan tui khuwa tui kan lak lu na tui kong chu a hor dawa wangin siam tha turin huan lu lama ka chawa a hor na lai ber la chu hria ta har phian bok sia ni chua thak thleng chuan ka han zong ani bera a topa chuan ka hmuta shama a tira kan lak ta na bulmaya hian a lo ni a pipe leyemo ani lo chuan simeni ni mo tui kong hi thak wata trulang tuk pum chuan ka han buai pui ani bera ka zo feldon ruai chuan rin te lo lang ve hlola lukhum par hlai zet mai hiron khum chawa thopang mel po lang hau lo wa chu te lo chuak chho ve mai chu ril ru tinom ve reng mai tui kong chu ron zo chawa tui ron dai chho par maya naupang tui hok khuap ang mai hian ama la chu nui var le ngala hei upui chakai kaman tin ku jung pui tiat vel tur hi ron hum chho ta ta tui kong tlang sira chona wa tira amana awa tir lia chutiang reng chuan ka nan tho na bula chuan ma tok ka alo buai ve em mai ani ka hlau ka ngein jing daria chhovela chuan ka rila trama ti tange ya in laman choi hun to miau hekle keni la dar som vela bak kan ei ngai lo wangin choi chu soilo upiang anu puin e ronga bol de chawe moni om sia thlama ei tur zuk zong mai la ka ti la chuan in hermat mat mai bok sia kan na tho lai po zo fel man lo chuan ka chuk thak pui taringota cho thing lo om hlawa upiang anu pui ungai chuan dal thing te chu chuan lum sak zunga za pola wak lo nianga ei trawin ka sia choi kham nu rei wak lawa chuan tui kong lama bok chuan kanin zui chodun le ta a rei phei chu kanan thok dun talo alo har ve le rengot mai ni a chang le tuin mi lo the a chang le lung ten mi lo vom boka na tho lam ti sot viau lo ma se na ha thlak nei ro ala bo chiang em thung ani tuk thon te kanan ei kham ve meu kha chuan dar so ma pel roi to a upianga chuma pu turin akal da ya anu puila in suturin luila ma liam thlave dai bok rin te ne chon thlam ko ta chon thing tu tur kanek du na a in ti no viau do ne moti line shei puan lek meu chuan a lo no ozong lo maya ke ai mai na ek thiam zo khialin ka sia mi pa na chuan tha kan nga dewani maya chumi ti lawa chuan ka tluk meu lawani chutia in chai pa ti dewa thing kan lo e lai chuan motor thom hria in gate lampang chu kan hoi phei dun wata reipo kan hoi ma chuan ka pa motor lo lang ta tlat mai le rin te chuan min mela a sen deuh tan in ka ria ti vak ngai na la om der box silo kan bul moya chuan an loading ta data ka u fa pa hi lo chuk ma sabera adota kanu ehe rin te chu eng tikin ngai kala kanu chuan ron ti ngala tukina tin lai je thena nui pat pata
ikal tur te chu han soi om che nia kan rolin ikal mai tur lom tina kal hun lam eng hel mel vak lo chuan kanu chon a soi chun jama kapa alo ngei om ve thunga tuk ina kal chu ani chia lowe mani le a mel kha ati chuan kanu lam chu kan mel ringota kanu po alo nui ve ringota lom le choi khamain local tina mi ngei la ei lo jok tin ke lo zo thoya ei to e tukin chu kanin ti ma ve dewa buai hi ngak lo pheila chon kan lo thleng ma viawang I pai na lo va hril thot pe ka lo male boya khata khan lon chu atlia kang tin ka u fa pa kol thei kunga lon chu aw zom hal zata I u te pon lo thleng ve don to ang kan hnung dewa khan lo chuak ve main ka ria ka pa chon lo ti zoma e ka u te lo kal ven tu melo an riak ve don mi ka lo ti thuaya ri an soyom po ka hrelo boya hi chu kan bula aum du zokin ka ringa ti zom ve le maya rewak lo chuan ka u te nu pa pon lo thleng ve le ta boka an ha dam deuh hnuah chuan an hon tur sangha te kan an mana kanu le buipuya huan mong lama theilo turin an kal boka sangha la chu kanei that pe vak lo wang hian kan man ngai lem lowa ka ho chu chang hen ka chung te hon sak tur tlema zong kan mana ani deuh maya huana tak phei chuan kan la ei lo hial mai theini so kan han pe a len mang chuan man an nuan khop mai voi thum ka paina den meu chuan bucket khat chu kan man maya ka u nen chuan len den kan zir ve lo mole kan ti diklei theilowa ain the par ve theingang lawani allo in lo kila keni u naw chuan kan man nem jok hial ta ve ang rin tei po chu lo in dai ber ve na samaya dum la ya lo valut pekemani akor thleng chona hu hluam maya thlai hon tur omang ang ten vai khom boka an du tho veng reng sia bai ka hole turan ni pon ngai to lewe mani ka u nu pui chuan pate nakina kanu te rual ni lavin honeymoon kan ron mang veng an thi deuh nge ya ti chuan an ni nu pa po tlai chelu tuk lo turin an ho chho ve le ta a kanu hova in hnuai lama hmei che hovin ei rong an bol lai chuan in chung lama ka pa nen kan lo ti ti dun thunga rin lo tak mai tun rum chu rin te chung chang min soi pui vetlat mai nia engtin mo rin te hi helai lai lo thlen thla ka ti a signal thabok silawa min bethat theilawa min ngai neng chu ka ti mai ni min tlai khana lo chuka tin ka chang ve maya inin ngai zong em nia tin min zo tangyenge a pe hel kwal ve dia ngai lo ka pa hian ani ber hi tiringotin ka changa hetian nei hleilo ngei hleilo omu chu va fu om lo ve in nei main la du si lo mi atile ta zela du lo em pom chuang lo kema ber hian kala soi pui lawa ani hi chuan mi hnial vak po ka ring lo ka ti chuan chu ti ni chuan arang lamai nei ngai ni chu hetiringot te chu fel lo tin mi hmuah po amoi po moi lem lo ati nu pui nei hi kala chak lu tuk lo emoni o ka ti dewa ka ti chuan mai chuan chak lo chan turom hleine anei to ten nuam man ti ma nak la ya ati chuan an nui du mang hlek lo le ngala tak takina atluangi thlan ni se akumakum kan siam to engma ven thon turom hleine achung te point an dem hau lawang che fa in nei man bok si lawa an mi than ti kham vak na chan turom lo an ma ni lam chu veng thong du reng reng su ati zuya an mit me ka veng em point ka hrelo kat chak lo ve deuh to pani ka lo ti satlia ve maya eng poni se in nei lam chu kan ngai tur an ngai ni chu ama la kan riat chian kan fanwa kan ngai sania har sana tureng maum hleine ma ti te tlata pa te berin an ti ta ka chon nu pui nei lam kan hoidon ang ta viau mai an vok sarep ron ken tui ti ta ka nei lai chon ka pa chon kan kim thep thop lai chon tlaya min thil zong zong chu soi chok le ta veka kanom lo lai ten soi ve turania van tru lo thin tak rin te phei chon eng ma soi to lo shim a sen ton tona upianga te nu pa lan lo phur nu pui nei chumo ain chi lom lo nia nei lo ai na nuam zo ko mo te lo ti ve tuk thon ke nei kham nu rei vak lowa kanu le pa chon ho chho zui maya pathiani mangin lo choro tin ka pa chon min thrila nu pui nei lam chu kan on ta tak tak don te poni ma na le ni danga ho chuak turin min tingai zeng poni lo rin te chon chua don na ya chon a zak deuh nge ni an som ve hlau jok a lo kal bo da ya an tlan liam hnu a chon a ron lang ve le mai boka nau pang ang me chu tia han lai tha level chon nui zat thla kang reng khop mai upiang ala chon a lo fiam ve sek le ngala chon hu hera chon tlong lui lama kan su khla du na
pu ma chuangin luidung chu kan fangkuala a then balu la te a then loin tilim te nen luidung chu re lo ang reng khop mai ka kalpuinu la chuan nuamati khopa thla deuh seka alungam oi mel khopani zanlama po nun phungpa ngai te chu kan zomani le maya thil danglam le tharlam te chiam han ton turom chuanglo upianga ho bok chuan kanin kat den le ria a kop chuan kanin dol chuwa hun chu kal chak du khop mai pindan lam kan pan meu chuan dar som pakhatalo nai thuak to ni kapa khan in nei lam min soi pui dewa in phelmol mol chung chuan katia engtin nge soya ati chu a hetia in khosak raw chuan in nei lo ro heti ringot chu a fel lo atia tin kapa soidan chuan ka chang zui ve maya tlaya khan kan choi lai khan soi thoma sela in nei chung chang tak kha chu soi thleng lawa chuan engting ei chana tin min zo zui ngal zata ka chang em fran chuang lo anei tur bera omte chuan ka in pe ve theimeng chu ka lo tia kanu khan tuin khan a soya kabula po ti zui ve boka I lo chuk ti hin thrian I lo mo ni danga po an lo kal don chuan min thril lok zia sia tun tum chu ngoi reng nan lo kala ka ti zuya ka hrebik nang ke chuan ka hril lo nge mai tin a ha chu no zui ngal sat sata engma ron ti tur poimon nei chuang bok si lawa upiang hen lo hril ni mai the ma se thazo kan hi a kan pani chuan engma kan rel thu thei bok si lo kanin tum khum le monianga ka ti chuan lungoi mel tak he meron mela naktu jing choi khama chho ka du tonia chonulama na ka nei dona ati chuan akong hre to tho tro ati chuan min ner khum chiama ka hmu charon met chiam rengata alak lo emolom pathiani ron mangro ka pa khana ti boksia in rini tlailama ka lo chawang chu ka lo ti dewa ka ti chuan I om tlanga nga ni mailom arei to lo em chu naktu zir to pania engma ti na hun poi nei chuang lo ati a na tho se su po ni lo ka ti chuan ka hmu eron hupa chuan lama tam chuan a buai thlak thin ti hian naktu a kan chho rolanga adikani mai tin ka hmu e hup na choron chil zui zata nial na hun ei po ka nei le tapek lo atu zinga chuan mit mei ven turanom talo boka ka har ma viau chungin kan tho chuak mai du talawa mo thar tu gang mai lom le adu na chuan a lo pang chang thiam khop mai ti chuan tu thuan te kan nei kham nu chuan muang chang in ai zo lampan chuan a scooty bok chuan kan in phur chho le ta a chumi tuma ka chuak chho chuan nu pui nei tur chuan kan in bo sai ta tak taka ama rin te ber point chuan lama nei big lo wang chuan an kholama palai kal tu nen lam chuan kan soi fel ngal veka kapa chuan rin te nu le pa te po awa thot lok deuh ngeng hein ka ria kanu pui nei tur chung changa chuan kanu nen kan thuain mu hlei theilowa ani chuan ko ran dan thiang hlim biakin honga nei turin min duwa nawin pai po ni hleilo tin min kara keila chuan kan che sual to a chu tianga ko ran dan thiang hlim kan thlin to lo kan ni nang hen lan ve mai tur du dan phei chuan a hranai nei po bo sai waka ngai lo mole mantein hlanila chungkha thoin du le chote khom ve mai maila tok chau ka ti ve thunga ka ngai sak pe lo chewa ati deuh lak kha in nei chung changai chuan ngai dan het tak ka nei ve hrim hrima mi pat mai chena mang to reng chung sia ko ran dan thiang hlim biakin honga anhanin nei ngam ngat te chu huai sen thlak hi ka tia mi hring bume mokanin ti hian ke mani le ke manin bum mai kan ni kanin nei dan manga midang tan buaina turom lova ke manin lan moi kan khel na le mi hmuam moi kan zon na mai ani chu thu dang chung ko din tur meu ten an ma ni lom pui tu ten buma ko hranan bum boka chu ai la poi tur zok chumo pathian bumemo anin ti hi ni chung ko din dura dot manga bultan tur khop chan ka huai sen na hena tlin ngang lo zok chu ai chuan an din hun thri a in rumwal pho ngam zok te hingai san tura ka ngai huna liama ruam man na fel chho ve zela huan lama pokalu thlaman meu lo chuni taber nu pui nei ni tur polo nai chho ve zela in bot sai ngai lo tam ve boxi kanu la chuan in rong hnoi that a lo soi ve sek boka chutiang mai po ni lo in buai pui ngai awa tam si em kanu le pala chumi khami chu lo ti ve teu han ti hlei theini to si lo ka u te ni sen rang changan ni ve to boxi wangin du ang awa po phar kwal ngot theini boxi lo zep na ke mok ka buai ani deuh top mai zan kha chu atlong I chung te thilom zia hril lo top chu full ve tin anin lama ka wa chuang ka ya an lo fel khopa
nupui nei tura ka in buat sai thu ka han soi po chuan puitling takin mi lo dong songa lusun kho har nen duai ni nei har zo kalom a hre me maya tin apa phei chuan mi lo chhona ka chunga rel ru thalo le ko yan pu san lem lo halo mom khop mai in nei nia local ve ngei tu te chuan ka som zuya anon lan ro ka ring chuang lem hlei lawa a hun la chuan nai ve tial tiala ka hu phur to tole mati mai turani in bo saina la chu ka du thu 3 point ka nei hlei thei box silo a changin rin te le anaw te chuan mi ron puyang lop lopa chutiang khop chuan ka in dei lo ve a atluangin en kanin nei don khan he tianga kan buai po ka hrelo in chung kan siam khani mai khan ka hria a ka han ngai tu awang hian ka pa lo buai tur zia ka hriat chu pha tu kha chu rin te min ron bia a kanu le pan lo phea tlaya choloi ro ke po dor po ka kal lo mai anga ti a ka o ve thlapa har sanak kan nei tur ka hriat lo wangin kal ve ngei po ka tuma chomhalama ka pin nan ka ti felanga chunulama chon ka man thei mai toin ka ringa dule ka kalma ve de wang chu tin ka in ruam man ma se mishing hian du thu sam chi hi kan lo thei ni ber mai ka du dan chuan ka om lo chiang kher mai ka pin nan ka ti fel na lama chuan atluangi bungro hlui le thileng kim mai chu hai chuanga ya kanin nei thalak te a training tur ka thla tuma hlim taka kan thalak dun rang te kan mu mek chuan mi pa hian mi pa kani na lan tir har ka ti ni chutiang thil te da bo tura ka rel ru siam chu ka thei ngang lo mi tuine na su hnu le hlim thla a thuam le bungro ho chu ka thlir lo thei lo a changin ka trapa ka tan ka pin dan chu zim hret chhun cho fak hun a pel to tia chuan engma kala ti fel lo chung chuan ka chuak bo ta daya ka duain ka ipik ma mani tumlok na po nei lo chuan atluangi thlana ka vakal ta daya a thlan chul riap mai le enkol vak lawan nim ten an lo bo lik lek mai ka mu chuan ka lunga ti che zuala atan pasal ni katling lo lutuk chu hre om ka tia in sum ve te mai la rol chu mewin ka trap lo thei lo ani atluang min ngai dam ro itanian pasal thatak katling zo ngang lo ani khoi takin min ngai da mang che ti in thlan lung kwa meu chuan ka trap zoi zoya opui tin tuemo hian min lo ko nin ka hria ka dak chuak lawa ka ngai ven zui hek lo anga yang bok chuan min aw le a miron soi deuh nok hian ka hria ka hoi chu chuan ka bul maya rin te chu mit tui tla kiang hian lo om renga ka din mar chuan min lo kwa choya ama zok chuin sum thei lo na trap chuak hok ringota kan hanin nem le ria chuti lai chuan fawang ni chuan kola herliam tumina chevel chu en sen phu to a thlan mola chuan kan panhi chau chuan kan oma ho arot lova keilain ka rotani heklo soitu la kan van dun kan ngoi wang ringotani ber ni atlak fel nuwa chuan e mati in muang changin in lampanin ka ho pui ve ta a khami thleng khani kan story chu min lo ngai thlak sak tu te zawaya chunga lom thu ka soi mol mole ti chuanin helama hian thon thu dang ti khang kan da chho le anga channel le lamnen nei fa garil bom lamnen kan kop chho zelanga ti chuan ang ni point min lo ngai thlak ton sak zel bokanga ti khan kan thatla ani mai in zawai chunga ka lo me thon thu dang nen kan lo let le vat don nia